Kum 2015 June ni 10 tlai lam khan South Kolkata a veng nuam leh changkang taka in pakhat atang chuan meikhu a chhuak tih report a thleng a. Police te chu hmanhmawh takin an thawk chhuak nghal a. Robinson Street pathumna a in pakhata tukverh atang chuan meikhu a lo chhuak ngei tih an hmu a. A hmunah chuan police te, fire brigade leh media te pawh an thleng phei nghal vek a ni. Inchhung an han luh chuan mipa pakhat hi engmah thleng lo ang maiin thlamuang tak hian thingpui inin a lo thu a. Police ten khawi atanga meikhu chu chhuak nge tih an han zawh chuan, Ka pa kha hnung lam inbualna pindanah sawn a kang a nih saw tiin thlamuang deuh hian a lo chhang mai a. Mak ti takin police te chuan inbualna pindan kawngka chu an han hawng a, an thil hmuh chuan a ti ding chawt mai a ni. Bualthleng chhungah chuan putar ruang chu nasa takin a lo kang a, a bulah chuan khawnvar tui leh nawlh bawm a lo awm bawk a. Pawn lamah lah chuan khapa khan thlamuang takin thingpui a lo in reng a, chu inchhungah chuan thil dik lo tak a thleng tih a chiang hle a ni. Mei an ṭhelh mih hnu chuan thudik chu a lo lang chhuak tan a, ruang kang chu chu inneitupa Arabindo Day a ni a, pawn lama thingpui lo in kha a fapa A fapa Partha Day a ni thung a, Robinson Street pathumna a in chu kawng tam takin a mak hle a ni. Veng nuam leh reh tak ni mah se, chu inchhung boruak erawh chu a mak hle mai a. Pindan tin chu vut leh hnawm hnein a khat a, lehkhabu sang tam tak chhuatah an let phung mai a, laptop te pawh hmun hrang hrangah a darh nuaih mai bawk a ni. Inchhung chu kum tam tak chhung tihfai tawh loh leh enkawl loh tih a hriat hle a. Mi tu pawh chu inchhunga lut chuan thil mak tak a thleng tih an hre nghal thei vek ang. Ruang kang bulah khan police te chuan suicide note an hmu a, he lehkha avang hian ruang chu postmortem tura thawn a ni ta lo a ni. Lehkha chu a tak a nih hmel em avangin police te chuan Arabindo De chu amah leh amah a inhal hlum ngei nia an ngai a, mahse a fapa awm dan hrim hrim leh inchhunga thil awm dan te chuan mi zawng zawng rilru a ti nuam hlo hle a ni. A tuka thil thlen dan partha an han zawh chian leh chuan a nu chu a thi tawh tih leh a u hmeichhia Debjani chu inah a la awm ve reng thu a sawi a, Khawnge Debjani chu a awm? ti a an zawh chuan, Ka u chu inah a awm, ruh ro chauh a ni tawh, tiin a chhang a. Police te chu an hrilh hai tulh tulh mai a ni. A hmani lawk khan Police te, Fire Brigade te, chanchinbu mite leh veng mipui tam tak te chu inchhungah khan an lut a, a sawi ang ruh ro hmu reng reng chu an awm lo va ni. Tin, Chu inchhungah chuan ruang chu ruh ro hial ni khawpa rei a lo awm tawh a nih pawhin engvangin nge a rim an hriat loh? Engvangin nge thil dik lo a awm tih an hriat miah loh? Tin, an pa, a hmani lawka la dam reng pawh khan engvangin nge engmah a sawi loh? Chu zawhna chhanna chu tumahin an hre lo a ni. Chumi hnu chuan Partha chuan inchhunga pindan kalhnan pakhat lamah police te chu a hruai a, chutah chuan lehkhabu hlir a siam bang an hmu a, chu bang hnung lamah chuan khum a lo awm a, khum bulah chuan eitur leh naupang lawm a lo let phung bawk a, khumah chuan mihring ruh ro inthuamna mumal tak nena inbel hi a lo mu reng mai a ni. Partha u Debjani ruh ro mai ni ta chu a lo ni a, police te chuan an thil hmuh chu mak an tiin an hlau hle nghe nghe a. Ruh ro bulah chuan a ei tur te, teddy bear te leh lehkhabu tam tak a darh nuai a, chu khum kil khatah chuan ruh ro dang pakhat a lo la awm leh nghal a, mihring ruh ro ni lovin an ui vulh ruh ro a ni thung a ni. Enge he chhungkaw chhiatna phenah hian thil inthup ni ang? Partha hian a chhungte chu a that a ni tak tak ang em? Arabindo De leh a chhungte chu Kolkata-a Robinson Street-a in lian takah an cheng a. Kolkata lam chhuak chhungkua ni mah se a hna avangin Arabindo-a chu Bangalore-ah chuan kum tam tak chhung a lo cheng tawh a. Kum 1988 a a pension hnuin Bangalore chu chhuahsanin Robinson Street-a an inhlui lamah bawk chuan a chhungte nen chuan an let leh a. He in hi Arabindo-a pa in kum 1950 chho vela a sak a ni a. A pa thih hnuah in chu hmun hnihah then a ni a, a lehlam chu Arabindo-a unaupa Arunde-a'n a chang a, a lehlam lian zawk chu Arabindo-a te chhungkua chuan chen nan an hmang thung a ni. Arabindo-a te chhungkua hian a nupui Arti, fapa pakhat leh fanu pakhat an awm a, a fanu hming chu Debjani a ni a, a fapa chu Partha De a ni. Chhungkaw hausa leh khawsa thei tak an nih avangin naupangte chu khawpui chhunga school tha ber berah an kal a. Higher Secondary an zawh hnuah Debjani leh Partha te chuan Kolkata-a Raja Bazar Science College lar takah an lut ve ve a, chutah chuan Engineering-ah B-Tech degree an nei nghe nghe a ni. Partha-a chu a thluak a tha hle a, a zirna lamah pawh a hlawhtling hle bawk a ni. A tirah chuan company teh deuhah a thawk phawt a, mahse a hnuah khawvel puma IT company lian ber zinga mi Infosys-ah hna a dil a, a thawhrimna leh a thiamna avangin a hna dil chu a hmu ta a ni. Partha-a chuan Bangalore-a Infosys-ah software engineer hna a thawk tan ta a, thla tlemte a thawh hnuah a thiamna chu an hmuhsak nghal thuai reng a. Promotion pe in United States-a hnathawk turin an ruat ta a. Chutiang chuan Infosys-a a luh atanga thla tlemte chhungin Partha chu hna avangin US lamah a pem ta a ni. Lehlamah chuan Partha-a u Debjani pawhin engineering degree a nei ve a, mahse IT lama hnathawh chu a duh lo thung a, music lam a ngaina zawk a ni. B-Tech a zawh hnu pawhin rimawi lam chu a zir zawm zel a, tin, A thiam hle nghe nghe a ni. A thiamna te a tihpun hnuah Debjani chuan Kolkata-a school lar leh hmingthang tak Don Bosco School-ah music zirtirtu hna a hmu ta a. Hemi hun lai hian an chhungkaw boruak chu a tluang hle a, an fapa Partha chuan US-ah hnathawkin thlatin hlawh tha tak a la a, an pa Arabindo Dey leh a nupui Arti te pawh pension hnuah Hlim leh thlamuang takin an khawsa a ni. Mahse, he hlimna hian a daih rei ta lo va, ni khat chu Arti chu a nuamsam lo thut mai a. Hriselna lama harsatna a neih avangin damdawi inah hruai a ni a. Vanduaithlak takin an enkawlna chuan awmzia a nei thui lo hle a, test chi hrang hrang an neih hnuah Doctor te chuan Arti-i chu hnute cancer a ni tih leh a dinhmun chu a tha tawh lo hle tih an hmu chhuak a, tih theih a awm tawh lo hle a ni. Kum 25 khan cancer avang chuan Arti-i chu a boral ta a, Partha-a'n chu chanchin a hriat ve leh chuan a nu thlah tur chuan US atangin Kolkata-ah a rawn thlawk haw nghal a, a lo thlen hnuah an sakhua leh an hnam dana an tih thin angin Arti-i vui liamna hun chu an hmang a. Chhungpui nu ber boral ta mai chu chhungkaw tan chuan lungngaihna nasa tak a ni. A fate pahnih phei chuan an nu hmangaihna leh enkawlna an chan ta mai chu an pawm thiam lo hle a, Arabindo De pawh chu lungngaihna leh natna in a khat a ni. Nite a liam a, mahse chhungkaw member pathumte lungngaihna chu a reh thei chuang lo va, a zual telh telh zawk a ni. An zavai chuan an tawng tlem tial tial a, Mi hrang hlakah an chhuak ta a. Partha-a'n US lama a kir leh hun a hnaih tial tial lai chuan thutlukna lian tak a siam ta a. Chu chu ram pawnah hna a thawk tawh dawn lo tih hi a ni. Infosys-a a hna chu bansanin Bangalore-ah chuan hna dang a thawk ta zawk a. Hun a kal zel a, mahse Partha-a chuan a nu a channa avanga a natna chu a la thlahthlam thei chuang hauh lo va. A tawrhna nasa tak chu hmuhin a thian hnai deuh te chuan thlarau lam thila inhmang turin an rawn a, chu chuan a rilru hahna leh a natna te a tihkian phah mahna tiin an sawipui thin a ni. An thurawn chu pawmin Partha chuan sakhaw lehkhabu thianghlim tam tak a lei a, a chhiar tan ta a. Zawi zawiin sakhaw thil chu a tuichilh tial tial a, rei vak lo hnuah chuan chung thlarau lam lehkhabu te chuan a rilru a luah hneh tawh em avangin Bangalore-a TCS-a a hna pawh chu a bansan leh ta a, Kolkata-a an in lamah a haw ta daih mai a ni. Partha-a u Debjani pawh a tha bik chuang lo va, a nau ang bawkin a hnaah rilru a pe thei tawh lo va, a hun tam zawk chu ngawi renga thuin tawng mang lovin a hmang thin a ni. Report-in a tarlan danin kum 27 khan Debjani pawh chuan a hna chu bansan vein inah a awm chawt tawh a, Chutih lai chuan an in lian takah chuan in luahtu pahnih an awm ve a. Mahse, Debjani leh Partha-a te in lama an rawn luh hnu chuan in luahtute chu chhuak turin an hrilh ta ve ve a. Chumi hnu chuan inah chuan mi pathum chauh an awm ta a. Partha De, Debjani leh an pa Arabindo De te chu an khawsa ho leh ta a ni. An hun tam zawk chu lehkhabu thianghlim chhiar nan leh nitina sakhaw tawngtaina hun hman nan an hmang a. Zawi zawiin hetiang nun dan hian a la hrang tial tial a, an chhungte hnai tak leh an thian hluite tak ngial pawh an be duh tawh lo a ni. Tichuan kum sanghnih sawm panga a lo thleng a, RTE thih atang pawhin kum sawm lai a lo liam ve ta a. Hetih hun chhung zawng hian an pathum chuan khawvel lakah an inkhar khip tlat a, an inpawn lamah pawh an chhuak ngai mang lo va, an nitin hun chu lehkhabu chhiar leh reh tlawk tlawkin a khat a ni ber mai. Inchhungah chuan chaw an chhumin ei an siam tawh ngai lo va, pawn lam atanga an chah chauh chu an ring tawh a ni. Mahse, chutianga thil an chah pawh chuan anmahni chu an chhuak ngai chuang lo va, security guard hnenah pawisa pein kawtkaia rawn dah mai turin an hrilh mai thin a. Chutah chuan lahin tumah be lovin inchhungah an lut leh nghal hmak zel a ni. Pizza leh burger tam tak pawh an chah zing hle a, hetiang hian an nun dan chu a kal chho zel a. Tichuan June ni sawm sanghnih sawm panga a lo thleng ta a. Chumi ni a thil thleng chu a hma a ka sawi tawh ang khan Robinson Street a inkang chanchin chuan Kolkata khawpui pum ti ding khup khawpin thil rapthlak tak a rawn puak chhuak ta a ni. Police te chuan Parthade chu thu an zawt fiah tan ta a. A farnu ruang chu forensic mithiamte en dik tura thawn a nih hnuah a thihna chu thlaruk lai a ni tawh tih hmuh chhuah a ni a. A awmzia chu Partha-a chu chu ruang nen chuan thlaruk chhung zet chu an lo cheng dun a. A bulah chuan chaw te eiin a be thin a, khum khatah an mu dun hial thin tih chu an hre chhuak ta a ni. Reilote ah thil rapthlak tak tak a darh ta hluai mai a, thuthang thenkhatah phei chuan Partha-a chu a u ruang tawih tawh tak nen khan mipat hmeichhiatna thil hial an hmang nia sawi a ni a. Inchhung atang chuan thil tam tak lak chhuah niin Police te chuan lehkhabu pahnih khat chauh ni lovin singhnih chuang zet an hmu chhuak a ni. Heng lehkhabu zinga a tam ber hi thlarau lam te, thih hnua nunna chungchang te, Pathian, universe leh sakhaw thil thuk tak tak chungchang te an ni hlawm a. Laptop sawm pahnih zet te, eng chi hrang hrang te, speaker leh sound system tam tak te pawh an hmu bawk a. Chung bakah chuan diary leh lehkha a thil an ziahna chu inchhungah chuan a darh nuaih mai bawk a ni. A nihna takah chuan police ten kawngka an hawn rual khan Riring leh rapthlak tak hian a rawn deng nghal sawk a, chu ri chu an sound system hrang hrang uluk taka an lo rem kual atanga lo chhuak a ni. Heng sound system atang vek hian sakhaw hla leh thlarau lam inthawina pawh chu a lo chhuak a ni. Inchhung hmun tinah, choka ah te, inbualna pindanah te leh room tinah te chuan speaker te chu uluk taka hmun hrang hranga dah vek a ni a, Chhun leh zan zawmin sakhaw lam hla chu an lo play reng mai thin a ni. Police te chu an hrilh hai hle a, thil awmzia reng reng chu an hrethiam lo. A hnu a Partha a an zawhfiah leh meuh chuan a thil sawi te chu a mak em avangin tuman an awih hlei thei lo hial a ni. A sawi dan chuan an nu a thih hnu khan an chhungkua chu an kehchhia a, tu emaw hian rilru hahdamna zawng turin Sakhaw lehkhabu chhiar turin a lo hrilh a, chumi hnu chuan a lo tuichilh ta lutuk a, chhun leh zan zawmin chu thil chauh chu an ti ta a ni. An chhungkaw member leh an ui vulh te thleng chuan pawn lamah an chhuak ngai ta lo va, thla tam tak chhung chu inchhungah chuan an inkhar khip ta tlat mai a ni. Chutiang chuan hun a kal zel a, kum sanghnih sawm pali khan an ui vulh pahnih te chu an thi ta a ni. An thihna chuan Debjani chu a ti na hle a, chutianga khawvel laka an inlak hran hnuah chuan an uite chu an thian neih chhun an ni tawh si a, chuvang chuan a hmangaih hle a ni. An ui vulhte an thih hnu chuan Debjani chu a nguiin a ngawi chawi zual tial tial a, chu a u dinhmun a hmuh chuan Partha-a chuan thutlukna mak tak a siam ta a, ui ruangte chu phum lovin An thih thu pawh chu tumah an hrilh lo a ni. An ui ruang te chu an kawl ta tlat a, Debjani pindanah chuan dahin uluk takin an vawng tha ta a ni. Chumi hnu phei chuan Debjani chu khawvel lakah a inla hrang leh zual a, chaw a ei tha lo va, tui tlem te chauh a in a, a rilṭam hunah chuan thlai emaw thei tlem te a ei mai thin. Chutih lai chuan Debjani chuan inchhungah chuan Ramhuai a awm tlat niin a sawi a, thlarau sual ten an in chu an luah niin a hria a, chuvang chuan harsatna tam tak an tawk niin a ngai a ni. A chhungte leh a vela mite chu an hla tial tial a a hriat avangin an inchhunga hlimna a lo kir leh nan chawngheia tawngtai a rilruk ta a. Chutianga chawngaia a awm lai chuan December thla tawp lamah lungphu chawl vangin a boral ta a ni. Debjani hi a thih hian kum 50 upa a ni a, Partha-a chuan a u chu a hmangaih hle a, then a duh lo a ni. Mahse, chanchinbu thenkhat tarlan dan chuan an in unauna chu a pangngai lo hle niin an sawi a. Chuvang chuan Debjani-i a thih hnuah Partha-a chuan a u ruang chu ama pindanah kawlin a hnen atanga a kal bo chu a phal lo a ni. A tirah chuan an pa chuan a rem ti lo hle a, mahse Partha-a chuan thlarau lam lehkhabu an chhiar nasa tawh a, chung zirtirna ang chuan Debjani-i thlarau chu a lo kir leh ang a, a nung leh ngei dawn a ni tiin a pa chu a hmin a. Chutiang chuan an thuruk chu tuman an hre ta lo a ni. An chhungte dangin an rawn biak pawhin Debjani-i chu ashram-ah meditation tiin a awm hrih a ni tiin an hrilh zel a. Ruang tawih rim a chhuah loh nan in chu an khar phui tlat a, tukverh leh kawngka zawng zawng chu puan chhah takin an khuh vek bawk a ni. Police ten thu an zawhfiah lai chuan Partha-a chuan a u ruang chu khum khatah mutpuiin nitin zan tinin a mutpui thin thu a sawi bawk a. A sawi dan chuan zan lamah a u thlarau chu lo kal thinin a be thin a ni. A nung leh ngei dawn tih chu a ring tlat a, chuvang chuan a hma ang bawkin chaw te a pe ziah a, zing chaw, chhun chaw leh zanriah te a siam sak thin. Pizza te, thei te leh eitur dang te chu a u tan chuan a dah sak ziah thin a ni. Nitin khum phah leh puan te chu a thlak thar ziah a, a u ruang chu nitinin thawmhnaw thar a lo hak tir ziah bawk a. Police ten hei hi an hriat chuan mak an ti hle a, Partha chu manin court ah an hruai ta a, mahse a hnuah a pa thihna ah emaw, a u leh an uite thihna ah emaw khan inrawlhna a nei lo tih hmuhchhuah a ni a. Chuvang chuan mipuite tana harsatna siam, Section 268 leh hriselna atana hlauhawm thei ruang vawn dan dik lo, Section 269 IPC hnuaiah chauh thiam loh chantir a ni ta a ni. Nimahsela, Police te chuan Partha-a hian Debjani-i chu a thah an la ring hle a, uluk taka chhui zui a nih hnuah court-a thlen a nih hnuah Partha-a chu a rilru a kim lo tih hmuhchhuah a ni ta a, rilru lam enkawlna damdawi inah thawn a ni a, chutah chuan doctor te chuan a u ruh ro nen thlaruk zet an lo chen dun tawh avang khan a rilru chu a chiang lo a ni tih an sawi a, tin, a taksa pawh a rim che hle a, hliam leh natna hrang hrang a kai bawk a ni. Thla tlem te chhung enkawl a nih hnuah chhuah a ni a. Mahse, Mother Teresa's Missionaries of Charity-ah taksa leh rilru damna famkim nei turin thawn a ni leh ta a ni. Thil thleng chanchin chu a darh nasa hle a, kum 2015 a chanchin bu hrang hrang ten an tarlan dan chuan ni khat chhung ringawt pawhin mi 400 zetin an in chu an tlawh thin a ni. Media te chuan Kolkata House of Horror tiin an vuah hial a, he chanchin hi ram pumah a lar hle a ni. Partha-a chu Missionaries of Charity-ah chuan awmin a lo tha chhuak a, chhuah phal a ni ta a. Report-in a tarlan leh dan chuan a u Debjani-i chu lungphu chawlin a boral ngei a, a taksa-ah tur engmah hmuh a ni lo va, tichuan he case hi khar a ni ta a ni. Partha-a chu an inhlui lamah bawk chuan a kir leh a, mahse reilote ah a hralh ta a ni. Pawisa tam zawk chu bank-ah dahin Kolkata khawpui laili lamah in te deuh zawk a lei a, chutah chuan amahin tuma tlawh pawh lovin a khawsa tan ta a. Kum 2015 atanga kum 2017 thleng khan chu flat-ah chuan a cheng a, mahse kum 2017 ah chuan mi zawng zawng thawng leh tur thil a thleng leh ta a ni. February ni 21, 2017 khan Partha a chenna flat-a inbualna pindan atang chuan meikhu a lo chhuak a, a in hnai a cheng te chuan hmuhin hmanhmawh takin police an ko ta a. Police te an lo thlen chuan kawngka chu hawngin inchhungah chuan an lut a. Inbualna pindan lam an pan a, mahse chhung lam atanga kalh a lo ni a. Police ten kawngka chu an ti chhia a, chutah chuan Partha-a chu amah leh amah a lo inhal hlum tih an hmu ta a ni. A bulah chuan petrol bur ruak leh nawalh fawng kang bang te a lo awm a, kum 2015 a a pa thih dan ang chiah khan a ni. Kum tlem te chhungin an chhungkuain an thi ta vek tihna a ni a, an chunga thil thleng hi a rapthlak hle a ni. Awle, tun tum kan video chu kha zawng kha a ni a, thlirtu leh ngaithlatute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi e. He case chungchanga i ngaihdan te comment na lamah lo hnutchhiah ve la, kan channel hi khawngaihin like, comment leh share te min lo tihsak ve theuh dawn nia.